weekend crime special huna kalolom ve kacheu tuntum kheisa chuan ama hmangaihtu chhan le danava Rapthlak kem ti kan thlir howin kan ngai thla ho don ani June le Neville Bamber te hi kumsang kha zakwa somli pakwa June thla khan Christian biakina anin neya annu pa hian sa khumi tak anni nge abik takin June phei chu rongbol na le kaushan thil ti ngai puimo mi takani a Neville hi pa theng thong chak tak mai ni nan soi china pa fel le ti ol sam tak ngai nat om takani boka anunda ngai nat om taka wang chuan za omna po aphut chhuah kher ngai lawa lo chhuak sa ani mi za ron a lo hle ti na ni chu party ti vel angai na phiana alua zowa bok junero me chezak zum le tong tam zok zok lo takani a annu pa chuan anin me hle ni nan soi chin no pa in rim le in mangai tak ni ma se van doi na chuan apum pel bik lava chung ko din dun chu chak hle ma se ano fan nei thei tat lo ma se chu ti chung chuan no pangtel lawa ai chuan ti in fa tan mi pano pang le me cheno pang an lata a an fa te chu seila le Jeremy ti in an ming an phwa nge chutianga fan han nei ta ka chuan anin cholian tok lo ta deu ni nan sia a in lian le thol zo ka in son zai an real ta ni ti chuan Juni pa hian in lian tak alo nei sa buk nen chuta chuan an chung kwa chuan anin son ta a anin hi azau that mai ba ka kot zol nuam tak nei ani boka no pang than len nan chuan du thu sam ani bok June le Neville te hian an fa te hi an duat emema mi pui thling tak mani ke ding thei an ni ngei thei nan thei to pan chua nun nuam tak an nei thei nan an du anga piang an ti sakti la kan soi swal om love sheila po zirtirna thaber a mu thei nan private school shanga anda a high school zo nuwa chuan secretary na a mu thei nan secretarial school a anda nge ni Jeremy po private school shanga anda a ma se nung changin azir lo chhota tlat mai voi tam tak shem tokin anule pa te po buaina athlen na sa theile a ngaina to nei tlemin chan po nei manglo chumai ba ka an chung kwa chuan fiam thungai nat omlo tak tak tho chinga chuwang chuan anule pa ti nge po chuan an ngai na lem lo entir nan anu chuan sazo hlau ti asia a ti chuan a ke korip te a sazuno te aka anu chu zen tira anoina zen vele akotalak chhuah lo nan aman betlata anoin afa pakki korip te mi sazuno te khoi chia cho hlawin a khur zoi zoi thinani chumai ba ka anu chu bikin chak tak takin atlan kwal khum thina amang an thlak theile ni chuwang chuan anu le pa te chuan anung chang chu siam thatangai ti an sia a boarding school a anda ta ni he thil hi Jeremy chuan adu lo hle a nuamati lo hle bok an zirtir tu tele azirlai puite chuan an endongin antidoda big ni te in ain sia chian siam thiam lo bok nen malngoi nei sia ni chutakara a chian te bula chuan phalak ani tho ain soile ngala no pangchen khathi an lo swal thei khop meya phalak ani ti an han sia chia chuan an chainom na pha ta ngal renga chutiang ani ta ka phei chuan anule pa te chuan an fatak tak ani lo wangin an hlam chha ni in angaya an mangai tak tak lo ni in ain ngai bok chu chuan a thina tirim hle bok ti du da to mai ba ka hian mi pat me chha na rong kaya khoi ani boka soyani ti chuan eng tin tin mo atling tlawe tamaya college kal thein tuang takin college po azole ta a kumsang ka zakwa somriat panhia chuan anina kirle in anule pa te bula chuan cheng le ta ni anu loka an chen na tanga hnai te a chuan apa in lian vaklo mania chen na ta na nuam tok tak a leisaka kara leisak bok he wang hian an chung ko fa mai mo an chung ko company OC roadside campsite a te chuan a tho ngai thunga chu mai ba ka campsite business atangin 8% a chang theidon bok ponlama tang chuan Neville te chung kwa chu Christian chung kwa hlim takle in potlang tak nei nung bok si ni in an langa ma se chung ril lamai ro an boy ru viau thong no ber June chu depression wangin a boy hle a kumsa ka zakwa somnga pangale kumsa ka zakwa somnga pariata psychiatric hospital a alu pha nge
heti hun lai hian jirulam dam doina kalchin le omchin hi chu van tlangin an in hniam ngal runga tila kan soi swal chi alawang hetia dam doina omla hian electric shock therapy manga en kolani a hetia depression ane chanber chu afa te wang he ni soito angin jun hi sa khumi lu tukani a atan chuan pathian ngai saklo ho chu miswal shem huna tavek tur ang an ni top mai ni afa te la chuan adu angin sa kholam thil re reng an ngai saksi lo an fanu sheila chuan modeling lam atui puin e zonna na man nge tuma jun la chuan afanu thil tum chu adu pui lo na samai sia Jeremy la fama thokin ho tak takin atalvil mai mai boksi jun chuan a fa te chu pathian thu shilin zilna sate ma se an beng khon hlol si lawa chu chuan jun jil ru po ti ha theile ni a fa te po chuan an ning letlinga anin hau tam pha a aning kar a khek na sat pha le bok sheila ne na aning kar phei chu chetak ani ringot achang phei chuan jun chuan sheila chu ramhwai fanu ti te na soi hial thina ni chutakara sheila chuan kumsom pasari mi le kani lain sona la pai zuya joni thinjim lutuk chu asawin aso bor bor ani bere an chung ko ming chat le mual pho tur chungai ngam lovin afanu naw pai chu ti tla ka rot ta a seila chuan adu lo burmaya he hian annu fain kar chu ati chhinhe hle a aming main anin zom pha ta ni seila chuan anu chu aring thei to lo bur ani mai kumsa ka zakwa som sari pasari me thla a seila chuan afa paina kolin chu pasala ani tangengi a chung ko din ngalan du boka fa phir daniel le nicholas an nei nge nge pase fan ne tanga thlanga nu le ka seila chuan a pasal kolin chuan midang alo kopru reng ti a hre chuak ta a aril ron na hle bok ti chuan anin nei na po an chu chat le ta bok seila chu aril ron na in depression ane pha ta hial renga kumsa ka zakwa somriat pathuma chuan ama no juni lo enkol to doctor hak ferguson chu rurulam har satna wangin apan bele tani Dr. Ferguson chuan rirulam damdo ina chuan alo admita chuta chuan test sang sang ane le no chuan schizophrenia natna nei ti an hre chuak ta a aumrei tel tela anu jun nen anom dan ai nang so thle bok anuin ama ako danang chein afa te po chu ramhwai fa tia kawemo soyemo ching chhowe tabok anun na la ka chak mai ba ka ama nun na chau ni lovin afa te po chu ramhwai pa yanga angai tlat wangin thave mai chak le bok tin hei chau ni lovin afa te chu no pangdang te that tora andil ro min sak thei thu doctor ne na chuan a shil vekani ma se Dr. Ferguson chuan in kol chhozela anwa chuan adam felnya nga in kumsang ka zakwa somriat pathum September thla chuan damdoina tang chuan an chhuah tir ta ni ma se heti chung hian in check up nei ring torin doctor chu alapan ring thauthung ma se anua rilrubaina dang nei le in damdoina hian ein admit le tange nge a thakhat error nuwa an chhuah tir le a ma se fa tiro abulo om tir chi ni lo wangin anom hran tir dai thungani seila fa te hi apasal hlui hian om pui ri a kumsang ka zakwa somriat panga August nilia chuan seila chuan afa ti shwaya amanu le patile auna patloa fama kalatuma seila fate chu an pi le an puten mu don wangin an phur hle a sheila takpo anu ne na in kar boruak thalo hle ma se a phur ve viawa boruak chu thei to pasiam that an tum ve me kani pune vile te ompui soidan chuan seila te no falo thlen lai hian boruak chia engma omlawa engkim akal tuang hle bok ni hnia liama August ni ruka chuan anin puya bok chuan chung ko choi khoman nei le ta a hetia zanri an ki lai hian nevil te no pa chuan sheila hena afa te chu daytime foster care da turin thon rona seilai chu alom lo le thung zanria anei khamfela anti ti khomwan nuwa zandar kwale chan vevela chuan Jeremy chu ama ina hole ta a heti lai hian farm secretary chuan pa ber nevila chu phone call mangin aron bia a anuwa he secretary barbara ina soile dan chuan hetia apuwa va phone lai hian nevile hi atong chumbung he a amuta fu viaw lo ni na lang in ho boinan nei nia rin thua soyani tin anin biang na po chu moi hnaya top na siam lovin ada muk boka barbara chuan hetiang hian apu hi om ngai lo thole makati thua soibok
soito angin nevi le hi mi polite takani a anwaya thokte ngei poin an ngei na a chutianga chu barbarai poin thil diklo ni ngei na shanghal reng ani dar kar chan be nuwa chuan jun unaw nu pemela chuan jun chu arun bia a sheilai nen po anin bebe zuai he pemela chuan seilai tongda na tang chuan lungoi lo na nei angriau ni ina soibok atuk august ni sari jing lo thlenga jeremy chuan apa hne na tringin kol adonga aunaw no sheila chu silai lekin mi ang maya khosak thoron soita jeremy chuan anin biak lai phone chu athi thut tho soya police call ngal me do ama se emergency ni lovin police department pa ngai call ta zoka chuta chuan pai na rong call thole aunaw nu chungchang ron soidan chu vashilta a police te chuan anina chuan lovakal turle anni ponon kalngal tur thon shilbok kalkonga chuan police te chuan jeremy chu anmu a anin chunga thil thlek en fia watanga izia ngai to in a motor chu khalmuang u chuak hle ni nan che theibok ti chuan jingdar nga vela chuan farmhouse chu an thleng ta dial hluma police te chu in chunga lut mai ta nge ti lo chuan dar kar ni don pona an han ngak le te a aurin na mangin in chunga mi te chu awin omanom le omlo anzota ma se re chiapa ui bauri mai lo chu chan na engma omlo heti lai hian jeremy hian police te chu lobia in anzanria kil ho chungchang le apa in anwa ron kol dan te chu lo shil meka tin anule apa ten afarno seilai chu afate foster care da toran ti wanga thinrim thote shila chomai ba ka afarno chuan dil rubaina nei thote ma se ina chhuah san lai chuan bora ka that thote shilbok tin anule pate na chuan silai muthun sa theng hil tho soi tel zau bok thilom dan chu police te chuan an ngai ruwa thiam chho tamaya jingdar sarile minute somnga palia chuan in chu an lot ta chau bok chuta chuan an hlo ange in thil Rapthlak tak an va muta ni sheila tenu farwang le punevila tenu parwang chun va muta a jun le sheila tenu farwang chu in chunga a oma punevila ruangi ro chu in hnuai chauka an muthung voiriat lai ka ni in voiruk chu a hmaya ni nge a midang po chuan silai mun tuar vek bok nevila taksa chuan hniam om no lawangin ama kap tu nen hian anin chei ve fe te sha theibok jun chu voinga ka ni a sheila chu voi thum no pang daniel chu voinga lai ka ni a nicola sairo voi thum ka ni thung chuwang chuan twal thatu chuan voi tam tak aka non zel dana huatna tam tak apai ni na lang ti chuan police te chu chuakin pona lo om jeremy hena chuan achung te chunga thil thleng chun han shilta a alanda na tang chuan jeremy chu thong in a chi ai hle a atrapa abula omrim chang te chu anek buana alwak boka achung te chunga thil thlenga wang chuan aril runale tuk chu apuak ke ni berina lang police te chuan midang rin hlel nei lovin sheila chu ni an ring hala Achhan chu anule pa te chunga alungoi lo wangle riru lambuaina ane iwangin achung te chu that photin amale ama chu ain thadani anring taberani reilote a media lamin chanchin anon reveta a seila chuan aril ru buai wangin achung kwa athati chu thu thanda na lo ni ta a ma se thil maktak mai pakhat om sheila kha voi thum ka ani vetlat ma se medical examiner chuan kan tak sanuk khoilo laya voi ni inka nu hian voi khat kable turin kan la har tok theini na soya chuwang chuan chu thil om the ani tatlat ani he case police te che dan hi amak piawa crime scene anga an ngai lo nge thil ti swal tu chu seila an pu thlumak jok soito angin inan thlen nu da kar ni nu zeta in chung an lut chawa thilom zian shat nuwa po he in chung bedding le carpet hi an hal vek ani hetian halna chan chu thisina luan tama wangin a man tlak to lo thole jeremy ta na shomdon nia an shat wang ani ome chumai ba ka detective pakhat chuan silai chu akut longin ala lazui man lai ni to lowa fingerprint le dna poimo zia an chevek to bok hetia kutlonga alamai hi thil mak tak zongani tin thil pakhat an mu chhuah chu seila roma cupboard thil in ker choni chuta chuan helai mun hi ka huwa ti engker kwaw maya ma se engti khuna ker nge ni an che chhuak ta lo ni na lang bok ti chuan tual thana tangin ni thum aliama jeremy chu farmhouse a in cha bi chu hlan anita a
tuna chuan in kim chu Jeremy kuta umta an sum dona lian tak le sum lut zong mai po Achhan vek turanita tindal tu omlovin adu du ti theina zalen tabok ti chuan an huwa mithi te vuina hun chu nei ni ta a vuina hun nei la hian Jeremy chu trapa ai ni thlopa atha zoi veka kalpo kal hei theilo angmain atlu deuh hnuka abial nuina kai nge camera in anlama hoi piangin amela chuan tuar mel anasa zwal sau bok atwar mel le lutuk chu an chung khat le chian nai ti tan chuan lim chang ang lek hial zo kani chuta vuina hun an zowa vuina mang tu te point kyan zai an rela chuta chuan Jeremy chuan ama chowa omanga in ngain amit tui cho hruhula anui ta varvar mai to mai nan muloi moti lai chuan muton lo om khyau thung tin mi chen kha chuan lema chang tian thri chiang hle bok chutianga ril runal tu engma ti hlei theilo le ngai tua theilo anga om hnu loka chuan ache swal pal zo maya tona chuan ka thu ber to a kabial no he ka dwa thlak hlaranga lalnu angmain ka chei bolang tiang zong deuh hlek chuan tongkam achep swal zo peka arin hlil om le zwalta ti chuan nuwa police ti chuan silai chu fingerprint test nei tha ti in anrel ta a sheila le Jeremy te ko jithla an muta chi arenga chu chuan Jeremy chu anrin hlel na ti zwal sau nge Jeremy ai ro chuan silai chu atani a twal thana thlenni khan chona sajupui ka tumin ain bwa saya amu po thun lok diama ma se thil danga ti le dai thote chumi wanga ko jithla omani thote soithung ti chuan huna kala soito angin Jeremy chuan an chung ko ro chu a khom vek bok tum kha chu akezin pakhathia ronjina chu akezin chuan Jeremy ina chuan silai ri thupna silencer amuta nol maya chu thil chu thuruk niom takin kabota aloin da diam nge silayan mu khan silencer chu an mutel box si lawa ma se thil pakhat poimo taka om silencer chu ain buani chuan sheila tan khan amaya inka na turin aseidon tuka thil thei ani don tlatlo chuwang chuan silencer chu silaya chuan buani empty chu shia ta tulta chuta silencer chun han bi chan chuan thisina kai ti mu chuan ta tlat mai arangin forensic lama thonan tangala ma se tu thisen ber nge ni ti shia ta ni lo ma se silaya chuan silencer chu bu ani nge ti shia ta ni a chutiang ani ta ka chuan seila chu manin thatani arinom talo tlat mai heti la hian Jeremy hian ngai zong Julie ne ya kumsang kha zakwa somriat pathuma tangin in ngai zong to ni in anin zui rei to viawa twal thana thlenni hian Jeremy hian Julie chu awabia a thildik lawom thoshila ma se enge ne soilo anhuwa phei chuan phone chu da ta dai nge anin biak zo tanga dar ka rei lo te hnu loka Julie chuan abial pati chung ko chunga thil Rapthlak tak thleng hi ashive ta ni twal thana thena tanga thlakhat nu vela chuan Julie le Jeremy te inkar chu ache chho tan ta a Julie chuan abial pa chu aring hlel ta tlat mai chu wang chuan achung te tha an ni chungchang vela chuan thila zot na sa thei hle bok Jeremy chuan aning tak zeta atopa phei chuan athinarim emema anin ho pha shep nge Julie ro chuan aring hlela a ho emem bok aning kar chu akak zau tel tareng bokani September thla lo thlinga Jeremy chuan midanga lo ko breng ti Julie chuan a hri chuak le ta zela chuta zet chuan a puak ke chiang hle a Jeremy chunga chuan a thina ur hle a kota thla khial bok chutiang anin thenfel no chuan Julie chuan police te hena Jeremy chu a chungte a tha thuwa arin hel thuwa va report ta a tin Jeremy chuan nun hlui chetak anei thule anun ron thote achung te tha po chu atim ei arin lo thute awasoi ta phiara chomai ba ka amain anchung ko company a chuan Jeremy chu lo truwa poisa ru chuaka midang ti angina lantir to thu te thlengin awasoi ta kel mai chu police te chuan Jeremy chun hanzo chianga ani chuan thudik ani thole anule pa te chu security system tha anma mozia sha tirnana chu tianga cheni thote shilbok tin thildanga la omle cheu Jeremy chuan achung ten anun thunun saklatan tum chu aning hle a achung te shim chu a hwain aning hle a tina farno seila chu nu nitlak ani lo thote afa te chu miswal taka ala chuang ti thlengina soiti Julie chuan a soitel bok soito angin Jeremy hian sumadu hle a
achung tenan pek chu kham hlei theilawa an chung ko sum chu zawain akuta umin chen se ti chu thil chak ber ani bok ni in Julie hian angai ni Julie thil soidang le chu Jeremy pa punevil chuan aro chu chan ve ve in afati tana da a hei Jeremy chuan adu lo hle a awaya hui ve ka du bok hei mai ba ka hian Jeremy hian achung te hi voi tam tak tha achak dana lo soi to a hal hlumte mutna dam doi manga shai hlumte ka hlum thlengina chak thote a u naw nu amo puanga ani churil buaina alo nei sa wangin tu poina thu soi chu an oi tur thua lo soi to bok Julie thu soi pui mo tak pakhat chu twal thana thlenjan khan zanria ai khama Jeremy ho chuan Julie chu akola achung te hne zia le anin to zia te soi bor bora atopa chuan zanin tuka hunrim chang a to lo ti thua zep zau boka tin zingdar thuma akol le a engkim akal tluange farmhouse a thil thleng oma kanin bile donya kamhangai cheti in Jeremy hian Julie hi awa bele a tin twal thana thlen nuwa khan farmhouse kotan din lain Julie hi thil thleng ngai venin awakal ve a Jeremy chuan potsonin abeng bula actor kaloni zok lo ni ti in ashil runge nge chumi zan chuan Julie chuan Jeremy chu do pa atira chuan atang biau na a anua chuan an chung ko pipe chesiam aroi thole achung te tha tir tho soibok ma se ama ti nge ni aring hlel tlat thung chutiang thu zong zong an han chia ta ka chuan police te chuan an hunan khoral lo chiang hle a rang takin Jeremy chon waman ngala tin amiroi nia soi chu an man tel bok ma se rei lo te a twal thana thlen lai khan mundanga omti pipe siam tu chuan a fin fia ngal theimaya Jeremy ai ro achana chaw ta tan hle a jela khungma se a house to boka rei lo te a bel chuani a rang taka America chu asanin Amsterdam a khosata dai maya chutatang chuan an chung ko thilvel chu aron tirala anule pati kar thlingina shalani a unaw nu sarwak thalak a mu chhuah thlingin shalatum nge nge a ma se lo theilo na wangin September thla a alet le a an lo man le ngal bok ti chuan kumsang kha zakwa somriat paruk October ni thuma athu buai ngai to atanani a prosecutor lam chuan twal thattu chu Jeremy nge yani thute pune vela taksa tang khan belet nu ma tam tak oma sheila ni tak tak se me chiliana ni lawa ol sam takin pune vela hian a nge nge yang ti in sheila taksa po nu ma omang ma se chu tyang engma si lo ti te chu thiam takin an soidap dapa Jeremy team telam chuan sheila ti vekani thute dilru buai ni thute soin a mental record thlengin an chop chua sakbok theito pin tangma se Jeremy chuan thiama changzo talawa dam chung voinga tang tura chung thu rel sakani parole chhuah phal sak ani don lobok heti la hian mitam tak chuan sheila ti ani anringa Jeremy hi a film ni in an ngai bok Jeremy hian midanga kopsan wangin Julie hian anun ti chha sak achak ni nan ngai bok kungle lama Julie khatung chuak lo se Jeremy hi atan kher arinom lo tat bokani engin ngai vedan le comment lama soi hawang u in zawain mangthavek ule